thole trau thla ni riat thole ni kan lo thleng le ta a tunruma hian Israel lam thu thar kan puang lutuk don lova ni danga kan puan ngai vak lo India le akai hnoi chanchin bengwar thlak tak hi tuntrum chu kan ngai thladeu dona lok puina na kan man ngei po kan ringa China hi India elpui ram mani a Indian an hianin kongsang sanga economy ani emo sipailama ani emo in el tak hian an kala amai ro chu zep na kemo China hi economy le sipailama hian an chung nung deuh zawk ni hian a hriata hi mitam tak ngai dan te po ni a amai ro chu India po hi duai lo khop mai ram tam tak thiana siam dun ve an ni a China hi economy an thang viau maya US hi an le pel thuak to ni chuti line military power lama po hianin chungnung takan ni to a hypersonic missile hial te na in chutiang chuan sipai lama hian sipai technology lama hian tun hnai chho hian an thang viau mai bok tin China hian a thian ram te a hui khom ve le boka India nei Bangladesh te Sri Lanka te Nepal thleng te pon India nei Bangladesh te Nepal te Sri Lanka te Myanmar te China chuan heng rama te hian mun ma asiam thlua to maya India elpui berani wang hianin India epna tur hian mun ma China hian lian tham tak takin heng huna te hian adin na sa to mai ni kha India po hian ha ka zo ve zel boka hei tuna Mizoram kai hnoi ekis policy hnuaya India sarkar in ruam manna asiam zinga mi Colodine project te po Southeast Asia India hak zo na pakhat ani ve boka chutiang chon India po hian chak takin Hmalakna he kalpui ve reng boka ni Foreign policy hin India hi achak ve vio mai tuna kan external affairs minister Jaishankar hi mi chak takani boka diplomacy thiam takani boka Hmalakna hnuaya hian India hian mason na nain athian ram te hui khoma chutiang chuan in bun nget ve zel bokani chuti lai chuan Bangladesh alo buaya Bangladesh kumrei tak ro lo rel to Sheikh Hasina sarkar chu paithla kania tuna hian Bangladesh chu sarkar tharin kalme ka interim government sarkar leilok chu tuna hian akal chhome ka India nena thataka thok dun kha tuna hian Bangladesh chuana policy a foreign policy ron thlak chawa China lama hoi kan ti to kha China nen hian an in thian tha chho viau maya Pakistan tenen te hemi changchoi hian China chuan Bangladesh a hianin India epna turin Hmalakna lian taken atuang chawa tin Indian mainland le Notice in Rina Siliguri Corridor anti chicken neck India map ke enta ila khalai aring reklai takhi India hiana ven ngun angai hle ni in tun hnaya military expert thu chua chuan tarlan ania helai nei taka hian China chuan Hmalakna tharrakal puya Bangladesh a hianin sipai thlona tum hun lian tak mai abun chhodon nia soyania hei hi India tan hian thilom omlo tak ni te pona hriatani India le China hi anlo in do nual to helai chicken neck hi India chaklona pakhatani ve bokani India le China in do tho khatlai khan helai chicken neck hi China sipai te khan an lo thunun mana kha wang khan notice zong kha China khan an hup deu vek trap manani hei wang hian India po hian helai chicken neck vil tur le thuam tur hian in do thlona tum hun te po hun enga moza ta an bun nge ni chutiang chuan China chuan Hmalakna thar hi an kalpuya chicken neck chu enge han en le thuakila Lalmonirhat an tia hei hi helai chicken neck bulte Bangladesh chim thlang lama om hi nia hei hi mun poimo tak mai ni in West Bengal a Jalpaiguri le Coach Bihar district nei te a omania Bangladesh ram chunga nia India mainland ai chuan Bangladesh helai Lalmonirhat hi chicken neck nen hian in nei zok nge helai mun hi Marchak state le India mainland thunzom tu poimo tak ania Nepal Bangladesh Bhutan le China te ramri in trom hun ani nge helai poimo zia hi hria in India chuan helai mun veng him tur hian sipai be singa moza tan da athlona tum hun te India sipai te hian helai hmuna hian om hunan khwar thalhe bokani tun thlengin China Air Force fighter jet te India mar biala da anlani lo lain helai mun nei taka China in Air Force base rondin atum hi India tan chuanin India ven himna atana ngong lian tak ani chhodon ta a India marchak te scheme West Bengal
helai mun zong te tan hian mun hlo taka achang thei don ni in an soi heti lai hian Pakistan Foreign Minister Isat Dar chuan April ni somni pali hian Bangladesh atlo dona Foreign Secretary Amna Boloch chuan April ni som pasari atangin Bangladesh atlo ve thunganga hi kumsang hele som pahni hnuwa Pakistan Minister te Dhaka tlo masa berle turte an nia an tlo chung hian Bangladesh nen MOU an ziak ngei don nia soyani bokani helai chicken neck hian bel chiang le lokila tun haya China chuan Bangladesh Air Force mun mathar ronbun atum ti ashriata wangin India hian helai chicken neck Siliguri Corridor an ti bok hi athuam chak thar hle maya Bangladesh in China nen investment lian tak kalpuyan tuma wang hian India ramtan India security tan himlo na lian tak thlen thei thil China chuan ron kalpui don ni in alanga he wang hian India hruai tu te thlunglu po a hei chho viau mai Siliguri Corridor helai chicken neck Indian mainland le notice thun zom tu khomwal ring rek ven himna konga hian chakzokin India chuan Hmalakna kalpuya tum thu soi ve tabokani Prime Minister Narendra Modi an BIMSTEC Summit atana ni o turatana Thailand apan hnuwa khan New Delhi chuan he BL strategic development chu uluk takina enfiamek ti atar langa thudandanin Bangladesh hian an chief advisor Muhammad Yunus le Modi te income ho arot ni asoyani roi tu pani te hi door to door meeting nain Thailand Prime Minister chuan state dinner abuat sai sak bokani nge kha bilateral meeting na yani taka chuan kumin August la Prime Minister Modi le Yunus ten person interaction masaber an nei don boka Bangladesh interim government and Prime Minister Yunus income na hian Muhammad Yunus hian China ina Bangladesh investment an ronti tur chungchang hi Modi a hrila hemi tang hen India chuan Hmalakna tharra kalpui don India tan strategically in vital Siliguri Corridor chicken neck tia hriat ven himna chungchanga hian ngai tu na thar India chona put chho pha ta ni puantak angkhan helai khomwal ring rek Siliguri Corridor an ti chicken neck an ti bok hi Nepal te Bangladesh te Bhutan te China te July ramri in trom chu niya khomwal ring rek KM thui vak lo awang lampo KM thui vak lo ani wang hian indona lian tak lo chuak le ta se helai mun hi China ina la ni chuan marchak bial chu China tan bel chung sa angkan ni mai don ani he wang hian India hian helai ven himna tur hian mana tengin ma alo la towa tuna hian chakzo ka malak angai ti India chuan a hrethar tuna hian China Hmalakna Vangin helai mun ven himna khauzo ka kalpui hi India tan chuan ti mak mo ani ta ni Indian Army chuan Siliguri Corridor chu defense line chak taka kalpuyani thu asoya sipailam in buat sena sang tak mangin ram himna atana hlo om thei apiang dolet thei turin anin bun nget ti ero an soya corridor bula sukla a headquarters nei trai shakti kor hian hebial ven himna konga hian hun poimo takan changa he kor hi ral thuam thaberber manga thuam ania Ralkhel fighter jet te BrahMos missile te advanced air defense system te helai huna hian anin chopurup mai tun naya Indian Army chief in thu asoya chuanin helai corridor ven himna hi India chuan ati chaka chicken neck chu vulnerability ni lavin India ram sipai chakna hmuna ni to thu wartakena soi thung West Bengal Sikkim Northeast atranga sipai te chu englo ompo om theilaka rang taka ven himna helai hmuna tang hian kalpui thei ani tur thu India Army chief chuan asoyani kha multi-layer security Indian Armed Force te chuan he BL11 himna nasa takin an tipung ti an soya advanced military assets engemo ralthuam tha helai hmuna hian chhopania Indian Air Force chuan Ralkhel fighter jet squadron Hashimara Air Base anda MiG aircraft te po helai hmuna hian da an ni bokani BrahMos missile regiment chu helai chicken neck nei taka hian helai hmun veng him thei tur hian da ani boka BrahMos supersonic cruise missile regiment chu helai corridor a hian India chuan a bun boka hei hi India ta na hlo om ron thleng thei China ema Pakistan emo atanga beina lo thleng thei laka veng him tu turata na an ti ani surface to air missile system India chuan ada boka India chuan Russia atanga an lei S400 missile system chu
he bial chhung veng him pha ka hian an da aerial incursion van boru ka tanga beina hmel ma beina lo thleng thei tur laka ven himna atan S400 hi da ani MRSAM manti a medium range surface to air missile system angte tin Akash air defense system te helai ven himna layar dang petu atan da an ni boka infiltration laka po airspace veng him thei turin India chuan ral thuam tha te helai chicken ne ka hian da bok ni ya hriat ani sipai drill mu mal tak Tri Shakti Corps hian combat exercise an nei fova chuta chuan T90 teng mangin live fire drill te an kalpui fo boka hei hi operational readiness ti punna na man ani bok India chuan regional threat lo zel laka film khur takin ma ala a tun haya Bangladesh interim chief advisor Muhammad Yunus thu soiba ka khan China ina Belt and Road Initiative BRI manga Bangladesh thun zom atum zel chungchang hi India chuan azir chiang mek bokani security expert te chuan Dhaka in Beijing ne na in zom na ti nge zela tuma wangin India tan har satna lian tham athleng thei don ni an ngaya abik takin Siliguri Corridor ven himna chungchanga India chuan har satna lian tak atok thei ni in vau khan an ti chuak nge ni kha chumi chana atan chuan India chuan he biala defense posture ti chak chawa Chief of Defence Staff CDS General Anil Chauhan chuan tun hnai khan North Bengal atloa operational readiness sipaite in pei zia le engbe na po lo thleng thei laka anin ral rin zia te a en fela India ina territorial integrity hum hal tura a beina te CDS chuan wartake na soya he a visit a hian forward base endik boka security strategy chungchang a high level te meeting anei pui bokani chicken neck ven him poimo zia hi kumsang hele som pasaria doklam standoff a khana langchiang hle ni kha India sipai te chuan Bhutan ram chhunga China in kongpui an siam tumna chu hlotling takin an lo do le ta kha khan Siliguri Corridor ati che theidon niang ayani tunma anin ma chon to na atanga ngun taka zir chuakin India chuan defense infrastructure le inbuat saina changtlung zok helai bialtan hian kalpuyani ral thuam changkang tak strategic deployment te film khur taka kalchhopui chhun zom zel turin India chuan Hmalakna kalpui reng boka ponloma tanga hlo om ron thleng thei laka te chicken neck chu venghim tur le ti chak turin a thuam reng bok regional dynamics in khak dang lam zel wangin India chuan he corridor poimo tak hi venhim reng a poimo ti hria in Hmalakna na takina kalpui reng bokani India chuan Bangladesh a Lalmonirhat district a airfield China ina siam tura ruamana siam chu India chuan azir chiang meka hei hian kan puan tak ang khan India ven himna konga har satna lian tak ron thlen thei turani airfield ruaman hi Bangladesh sarkar leilo kai hruai tu advisor Muhammad Yunus an China atlo lai khan tarlan ania mase official documents a chuanin he project chungchang hi tarlan ani hri lovani ole Russia Ukraine indona lam hi atlang pui thuakin han puang le lokela tun na Russia chuan indo thlona mangin bei pui thlang na tharan kal puya hei hian Ukraine ram ri mai nei to ram Poland ram ria te Russia chuan Hmalakna ron kal puya indo thlona te po anon vilik zoi maya hei wang hian nei to ram police hian Hmalakna kal puin nei to thlona te po Russia thlona lo scramble tur hian anhan vilik kwal ve boka chutiang chuanin boruak lian zok chuak theidin hmona helai bial hi om chho mekani Police Armed Force Operation Command chuan Poland ramri Ukraine khothlang lam Russia ina abei nuwa police airspace ven himna atan police le tangrual neito indo thlona te thlo chuati ran ni thua soi Ukraine khopui ki Russia missile le drone hmanga bei pui thla ka ni awangin mi pakhat a thile towa mi engemaw zat an hliam bokani hetilai hian Russia chuan ballistic missile mangin bepui thlakna kalpuya heta hian Ukraine a building thren khata ti chiani in an soya television channel Freedom chuan thu chua siamin an building pakhat chu Russia missile hian a kap chhia ti an soi Ukraine sipai te chuan an sipai ten Russia beina an chang le ti soin Russia ina missile somni pathum an ka chhuwa zinga som pathum ka phla in drone zapakwa an ka chhuwa atangin somli an ka phla ti an soi boka tin electronic warfare measures mangin drone somnga pathum chu an lo titla bokani
tun hnaya Russia ni Ukraine kho pui pakhat kriviri missile hmanga abaya wang khan mi som pakwa an thita a naupang thanem takan tel boka mi som sari panga jatan hliam ni in Ukraine official te chuan an puang he poi khoina thlenga hian apartment somli pali le mimal in som ni pathum a chhia kho pui sipai ho tu Alexander Vilkul chuan April ni sari atanga ni thum chung lungai na hun manani tur thua puanga he sunna hun hi ni mina tanga man tanani hetila hian Russia Ministry of Defense chuan an sipai ten kriviri ya restaurant pakhat Ukraine unit command le chimlam enkolna atana an man building an kap ti an soya instructor te in mu khom la thil thlengania high precision missile manga bei ani thu Russia chuan a soi he bei pui thlakna hian sipai le ramdang officer somriat panga an thi ti Russia chuan a soya lir thei somni an kap chebok ti an puang he Russia thilpuan hi Ukraine General Staff chuan an hnol thung Russia Defense Ministry chuan an Air Defense Unit 10 Ukraine an ka chua drone som pakhat chu Kurs bial le Belgorod bial an kap thla ti an puang ve boka Ukraine ramri ba ka hian Rostov chimlam biala po Ukraine beina lian tak chu Russia chuan an lo dang ti a soi ve thung Russia chuan an lo dang ti an soi Russia Defense Ministry chuan Kyiv in April ni nga le niruk in Karkhan Moscow Energy Infrastructure Facility chu voisari zet an ron bei ti asoya chutiang chuan in beiton na hi lakal chho ring ani Ukraine Ministry chuan Kremlin sipai ten Ukraine Central Artillery Armament Base le drone siamna Defense Industry Enterprise chu long range precision weapon le drone mangin an bei ti an puanga chutiang vel chu thilom dan na le ni a Ukraine Russia hi tun hnai chho hian anin norna sa chho vio mai Russia chuan ramalak bel zel boka Russia hian mason na chaktakin an lakal chho pui zel ni in alang engi po chu ni se kan nga chang zelanga tin Israel le Gazalampo in beina thar lakal chho pui zel boka nia hemi chungchang hi chu tun truma chuan kan tar lang hrilo mai nga tamten kan omanga video dotlia kim chang zokin Middle East boina tharte kan puang le tura ngai latin Israel Prime Minister Washington azin Trump ne na an meeting thu chuak te po tarlan tel kan tum don nia ole khati chin khani le phot mei ta se